Pasaltha Thansanga leh Thanruma bung sawmparukna kan lo chuangkai ve ta reng mai. Chhiar leh nghal mawp mawp mai ang aw. Ni a han liam leh det a, Lalpa ber lah famo neih chakin a za deuh tlat mai tawh si nen. Umm, engpawh ni se, palai pangaiin i chhu zui phawt mai ang aw, a neitu tur ang mai a. Lalpa ber a zat chung tawh si chuan a a buaithlak tlat mai tiin Pasaltha Thankhuma tap tawm tawh riau pawn Lal in lam a pan ta nge nge a. Pasaltha te pawh ko kim thlap a rawn kaiin Ngurdawla ber lah chu a khi vei sawng reng bawk nen. Fate chuan. I fat, in fate chuan ka fate zawng an ngam dawn lo teh emaw tiin Thansanga te ho kianga ri deuh lar lar reng a. Dila chuan nui suk suk chunga chhang zauh zauh zelin i zalenna a tawp tep tawh a han ti leh sup thin a. Thansanga leh Thanruma an khi sak sak mai a ni. Ngur dawl a la in A hre pha ve si lo nen enge in sawi a han ti saw saw chu. Ngura helam rawn ngaihsak rawh u aw, a pa in a rawn ti zui Dila ber lah chuan. Eng Dila ber lah chu eng mah sawi lo ang hmak a, hmui chip hmak mai a thu in Ngur dawla lam a hawi duh tawh thak lo va. Pa ber chan chang takin Pasaltha Thankhuma chuan Chutianga kan leng tak tak dawn a nih chuan favang aw len lai hi chu ni ta se a tha mai lo maw? Keini lamin kan tur nat lutuk zawngin a fuh tawk lo ve tho theih a fuh tawk lo thei ve tho mai a nia tiin rawtna a rawn nei a, chu chu bawh zuiin an buk khum ta sap sap a. Fur ruah tui a hnai tan ta bawk nen palai turin khawnbawl upa kai renga leh pasal tha Keisata te kal ta se, tlangval lamah kan pasal tha ten an vau chher mek Khuma leh Dawla te kal tel bawk se la. Kan val upa sawi laia chu sawi lo a lengah ka dah a, tun tum zawng kan pasal tha te thian ho hi lo hahdam ve phawt mai se la tiin Lalpa berin rawtna rawn nei ta a, an pawm tlang ta then bawk a, a tuk maia che chhuak thei tura inruahman zuiin inneih hun tur atan erawh Pasaltha Thankhuma rawt favang lam chu an tin an tin zawn ta a, an tin zui ta sap sap a. Palai hna thawk tur te an liam fel ta chu Pasaltha Thankhuma ngawi vang vang a. Tap bela vai bel pak tulh tulhin zanriah bar turin a tho ta tuih tuih a, chaw an bar tan chauh mai tia Thana te u tiin Thansanga leh Thanruma a han melh a, anni pahnih lahin a pu sawi tum chuan lo hre lawk nge han inmelh kal ralh ralhin Engkim mai an thlir thiam a ni. Enge ni ka pu? Thanruma hian nei hmasa ta se a tha lo maw? Kei zawng Sai nen pawh kan sawi dun tawh a. Thlasik tum hnih thum liam leh se kan han ti deuh chu ni a, tiin Thansang an awn chhuah nghal ngawt a. Chu veleh a nu chuan, Taia, Sainguri, in sawina em ni? a han ti nghal var a. A nih mai lovin Tu dang nge ni ang? tia chhan leh laiin, A, a ni te chu i farnu ni sia, tiin pickup lian hi a han meng phar deuh a. A, kan in unau dan hi a hla riau a ni lawm ni, ka pu, an ti zauh chu. Pasaltha Thankhuma chuan nui deuh sup chu a han dak chhuakin, Nia, ke zungpui lamah phei chuan in unau lo takin ni, an ti leh kher chu. Pi berin a rawn khawng leh ta fawk e. Lal fanu te em zawng taia kan tan an sang mah mah lo maw? Tia pi berin a rawn chhunzawmna chu Thansanga pek chuan sang mah mah la ve. Ka pi awm lo ni ilang a thi daih tawh zawk ang chu. Bakah mipain hmeichhia phu loh kan nei lo an ti hmiah mai chu e. Pu ber lawm tikimtu ni leh ta. A dik, a dik tia kut beng an ri thlup thlup mai zawng. A chawbana kut ngei mai beng a ni bawk a, a per tha ar ar te. Chutiang a nih chuan Thanrum i neih hmasak a ngai dawn a nih chu. Bakah chhete in upa zawk tiin Thanruma a pu in a han melh a, hei khup thum hmuh in beiseina lian tak a nei laiin tu hmel pawh ka hmu lo tep chu nia, i pa len chen zet in len ka hlau teh a nia. I pa ai zawngin in hmel hmai te pawh a zia awm a, a ti tan chauh. Ka pasal aia hmel tha an awm bik lo aw, rawn ti leh phat tu Kapliana chu han melhin amah Pu Thankhawlova ber chuan ka awi lo e an rawn ti mai zawng an va han khek ring hlawm tak em. Thanruma lah chuan neih tura ka hual lawk ve deuh ber khan khual val um daih mai a ni awm e an rawn ti nui sum mai zui nen an nuih bawm a keh laklawh a, an chawbar pawh A mumal lo zo vek tawh a ni. Zan a ni a, Dila leh Sangkunga rawn lawr var var tawhin Ngurdawla pawh a rawn zai thla leh lawng lawng tawh a. Khawi lamah nge niang tia inrawn khawm ve laih laihin nula rim tur lah hi an han van thei mai mai khawp a. Dila chuan mikhual nula i rim teh ang u, zanin chun rawn ti vei khauh a. Dil an han en a, an awih lo lutuk chu an hmelah pawh lang vek a ni. Khawiah nang khan khual nula awmna i hre chai lo va nge? tia nawr chhuak nawk nawkin lo kal ula ni mai alawm titu Dil a chun zui ve zel mai bawk a. Nakinah zawng Pu Khuate kawt an han thleng a, Khaile, kai zui ang aw ti a Dila berin hma a hruai zel takah zawng a ni hi a lo hmu ru khiau a nih dawn hi a tiin phur ru tak chuan an zui ta vat a. Inchhung an han lut chu Pu Khuate nupa chuan E khai, kan pasal tha te lah ni reng chuan a teh nawlh cheu chuan lo thu tawh u lo thu tawh u tia lo ri deuh hlutin an lo lawm thiam nasa mai a. Dila chuan A hei Sangkunga hian Pu Khuate khual nula i rim ang u ti miau mai si a, tihpa thut hmun han remin a nui duh der lo leh nghal a. Nu ber chuan Awi a ni maw? Nemi hei inleng i neih dawn a ni awm hi maw? Kan pasal tha rual ten rawn kai tlat mai tiin khumpui lam chu hawi ta vat a. Khual nula. Hnem Liani pawn, Aw ka lo chhuak dawn e, ka hmai ka han hru lawk a ni, tia rawn chhawnin a aw tliang mawi ral mai chuan Vala thlung lu a rawn hem nghal pawp pawp lo thei lo. Sangkunga leh Thanruma phei chu an lo inkheuh nasa tawh mai. Rei a ni lo, khumpui lam atang chuan aw mawi tliang ral mai rawn chhuahtu ngei Nula hnem lian ngei mai chu a rawn pen chhuak ta zan zan a, mei engin a chhun chiang ta. Sangkunga au chhuak tur chu Thansanga chuan a ka a hup sak hman hram a ni. Awi, a chhiat a chhiat zia mai chu a hmai te lah nawr hrep ang mai lah ni, a bawl nasa si, a hnar lah sam tawk tang rah bawk bawk hian a bawk lal mai bawk a. Amah lah chu lian tha em em leh nghal a, Dila chuan a tia teuh lo mai. Uluk leh chik taka en phei chuan hmuihmul te nei deuh lek lek leh nghal hian a lang a, Awi, in van fel em em ti a, aw mawi taka chhuah te chuan pasal tha te ti lungawi zo tawh meuh lo a ni. A ruka han inkheuhin han chhuah leh nulh na chi ni tawh si lo, Dila'n han melh a, A ni lah mai mit chhing meuhin vaibel a lo pak tawh. Dila an huat zia chu nasa tak a ni, nasa tak. Sangkunga phei chu a hawihhawm der kual vel thei ta ngang lo. A ngaihtuah vung vung a, a nui a za ta tlat mai a, a dir ta chur chur mai. A kianga thu Thanruma chuan an nghawk zauh thin, a za tulh tulh leh nghal a. A chhe em em e, a la ti su su zui. Ngur dawla mang ang a khuh lui chiam chiam ringawt mai a. Thansanga leh Dila pawh insum tak hian an inhum sek vak vak a, pa ber pawn thil awmzia man thiam vek hek le. Lehlam hawi a khi suk sukin taka Thansang khala inthiana chuan nupui neihsan chu a tum a ni maw? a rawn ti ta vat a. Chu chuan an boruak tizia awm deuhin Sangkunga zawng a insum thei ta ngang lo va. Khawi nge ka pumpa hi a nuam lo riau mai, ka dai len a chhuak tlat, ka ek a chhuah hi chuan ka nuih hi za tlat zel a tia chhuan lam siam a an chhuak vut mai zawng. Ngur dawl a nuih za lutuk insum hmel chu a khawngaihthlak ber awm e. Pa ber chuan taka vawiin kan thing pu hawng kan rawn put hawn hi eng thing nge ka hriat mai loh chu ni ka thak deuh tlat leh nghal a vawmbal ka tih dawn chuan a ni si lo han en ve teh u tia chet a rual ta vat a meichher nena inzui chhuakin an thing hriat chian em em lam an han pan ta chu an khi sung hlawm a pa ber lah chuan Ka nu u fanu nih khi a nuta pa nen an rawn zin a, a chhe teh mai ania tiraw? An ti mai zawng, nui ring ngam si lo hian thingkhawn vuanin an then vak vak hlawm a, khawnge dil a kha tia Thansanga harh chhuah meuh chuan an han hawi kual a, hmuh tur reng reng a lo awm tawh hauh lo. Thanruma chuan, Thana, Thanrum, Heta ni maw in lo awm, Lalpa in zu ko lawk teu min ti a, tiin a awn ti danglam a, tlangau pa lem a chang ta ngawt a. Pu Khuala lo fing var bawk nen, E khai, Lalin a ko cheu nih chu, rawn let leh thuai ulang aw, tia nui sung chung a. Han in en liam in Thansanga te ho chak chho chak lutuk an liam chho puat puat a. Thawm a hriat phak tawh lo vang a, khawnge Dila kha tiin ngur dawla a rawn ri hmasa ber. Dila leh Sangkung an rawn lang zui ta, an han khek ta tak tak a nih kha. A va han za hlawm tak em, an nui ring bawk a, a za bawk nen. Eng tak chu ni maw tia lo bengngawng nuih ve tawp tawk an awm nawk mai a ni. A aw kha chu a mawi asin mawle tia Thansanga rawn ri leh zauh chu. An han rik pui leh fe phawt a, khawi nge zual chawn pingi i rim leh phawt mai teh ang. A pa titi ngaihthlak a nuam ber mai ti deuh kher tu Thanruma chu zuiin an liam leh ta hal hal a. Ni a liam zel a, ngur dawl atana palai hna thawktute pawh rawn kir fel leh tawhin favang aw len lai chu an rawn keuh thlu fel thei ta. Ngur dawla ber a phur lo thar riau hian a lang a, a chhan pawh a han ngaihtuah chiang a, pa ka nih chuan in lamah awm tam ve deuh te a lo ngai ang a, thiante ka pawl hman lo fo dawn tihna a nia tih vel chuan a ti phur lo thar riau a ni. A pa lah na men lovin a phur bawk si. Umm, nei pawp phawt mai ang a han ti leh hluai thin a. Ni liam zela tunah zawng Lo thlawh hma bak zawng zawng te zuan zo tawhin ngur dawla nupui neih ni tur atana an ruat pawh ni dang ni tamin a dang ta lo bawk nen pasal tha Thankhuma ina pasal tha rual an thu kual ta pap mai a. Pasal tha Thankhuma kawh hmuh angin an thianpa nupui neihna turah chuan ramsa ngei hmanga ruai pui kilpui ngei an duhna lian tak chuan a su dawt dawt mai bawk nen a tuk lam inbuatsaih nan a hmang a, va hluk ngaw an tih mai lam pan tumin an inbuatsaih zui ta thuai a. Nileng maia zen vel pho tangin ngur dawl a kal velah pasal tha Thankhuman a rem ti der si lova le, a thu tum deuh luau reng a. A han ngaihtuah chianin kal ven phal loh chhan la a awm hle hian hre bawk si. A chak zawng a chak ve thlawt a ni. A thiante liam tur erawh hlim taka thlah liamin hlawhtling ngei tur chuan duhsakna a hlan ta zawk a. Tlangval 20 vel zet mai liam an ni bawk a, an thawm pawh a tha ham ham khawp mai. Pasaltha Kapkima leh Valupa sawi laian Hman hruai par par a, in hna tho tho tur a ni a, chikhur lam mual atangin i leh luh hrim hrim teh ang u. Kan chikhur te hi kan roh hle tur a ni, a venhim hi pasal tha leh tlangval te mawhphurhna a ni, ti a. Pasal tha ten awn neih loh lohna leh an fuihna chu zawmin chak thei ang ber hian an liam par par zel a. Tlangvalah pawh a chak tha zual thlan chhuah an nih bakah pasal tha te mit tlun tum reng reng a khawsa an ni hlawm bawk a, an inbat liam zung zung a ni ber e. Ni a la liam lo deuh. An tum ber chikhur hmun pawh chu an inpal thleng ta hlawl a. A hmahruai val upa sawi laia erawh buk lian tha ve tak lo inzar chuan a mit a la ta chat mai. Chhei le, Saw-lah kan buk zar ni hauh lo, buk a lo inzar tlat mai a. A tihchhuah takah zawng an reh ta thap mai a, val upain a melh lam an melh rawn deuh thap bawk. Pasaltha Kapkima chuan, Chiteng, hnuhnung hnuhnun ber tum khan kei ka kal tel ta lo kha a ni a, a tih laiin Thanruma chuan, Kan buk sual kha chu a ni hauh lo, ka kal tel alawm. Kan thu hmu hauh lo hian kan chikhur hian min ṭawmtu a nei tihna a ni, a rawn ti bung zui ta nghat nghat a. Rum deuh ngal ngal chunga hnaih zelin an han thlek chiang vel a, E khai, an ngam pa awm hle mai maw? Bel te pawh hei an la chhawp hial a nih hi. A tiu a tu khua leh tui te tak ni ang maw? Kan perh tar te kha an mit a del a nih ngawt loh chuan an hmuh kan hian ka ring hauh si lo tiin Pasaltha Kapkima rum ta ngal ngal a. Thansanga chuan Pasal tha tha in tih dan danin kan kal ang. Tu khua leh tui nge tih chian nghal in tih pawn silai zen leh a mu kan ngah tawk a, faisa kan ngah tawk bawk. Kan ram chhung leh kan chikhur hum ngam lo tur kan nih ka hre ngai lo, a rawn ti chang ta rat rat mai. Chu zawng a tha za rual tlangval te chho cho chhuak tu atan a tling tawk chiang var var teh e. Ngawi reng a ding ngawi vang vang, pasal tha kap kima chu han thaw hawkin Kan thin a urin kan ngaihdan a pel vek tih ka hria. Amaherawh chu tunah hian hun hlim awmin min hmuak mek a. Helai hmuna thil thleng hi va pal chhuak hlim hlawl mai kan ni a, tun atan zawng kan tum kan thlak rih lo vang. Lal fapa ngur dawl atana pen chhuak kan nih angin Kan kal tlang phawt ang. He thil hi kan ngawih liampui mai mai dawn tihna erawh a ni lo. Kan lal leh khawn bawl te nen ruahmanna fel fai tak neiin a tul a ni leh chimi thak turin kan thawk chhuak leh mai tur lah a ni. Tunah zawng an duh tawkin lo ei al ve phawt mai teh se. Inneih hunpui han zo se la, rei zawng rial chi a ni lul lo ve tia aw dam tak a rawn chhuah takah zawng. Hnialna a awm lo. Pasal tha thluak fim leh tawn hriat ngah tawh nge nge zawng a ngaihtuah kim a ni. Thansanga te ho pawh an thaw hawk a. Pasal tha kap kima chu an la tluk loh zia leh a thluak fim zia an ngaihtuah pui ve vang vang mai a ni. Helai hmun zawng tui a tha lo bawk nen i tawlh kual nghal law law ang aw ti a pasal tha ten hma hruaiin lui kam remchang belh hman hram tumin ngawril lam hawiin an liam ta zung zung a. Ni a liam tawh Ngawpui chhung phei chu thim deuh ruih tawh a, kawr lian vak lo tui erawh thal va ek char lai pawn a kang dawn lo tih hriat tak hmun hi inpal thlengin tah hian zan i tum tawi phawt mai ang aw tiin an innghat ta sap sap a. Tih tur tul awm ang apiang mai te, tlangval ho ten rang tak mai a ti sawk sawkin pasal tha te chet lak ve an phalsak hauh lo va, an tho thang a thain an ban zung zung mai a ni. Reilo teah meipui chep hluahin ei an rel tan ta sawk sawk a, vaibel paka an thut fel meuh chuan Titi dang a leng rih meuh lo. A tu khua leh tui te tak ni ang maw? Tih mawlh mai chuan a zenna theuh lo thei lo va. Mahni tawka khawlian leh ropui, pasal tha te fuan khawmna inti. A nihna takah chuan pasal tha Thansanga hming ngat phei chu a thang nasa tawhin pasal tha ngah khua an nih avanga pem thar awm zet zut karah awm zut zut karah An chi khur lo tawm an han ni chuan lai an a tlang a ni. Valupa sawi lai chuan an boruak a man chiang bawk a, vaibek vaibel pak tulh tulh chung hian Sangkung hmanzan chu Pu Khuateinah nula inrim a ni maw? An khual nula kha inrim ngei a ni a rawn ti ta. Sangkunga inngaihtuah thin ur laklawh lai. A nui phuh ta thut thut mai. Engtin nge maw in lo hriat leh hman hmawh ni? Rim ang chu, hei dil cheng kawl avang vek hi lawm ti a, nui hui chunga val upa chu chhangin tlangval dang ten hnem lian i an tih kha ni maw an rawn ti ta bawk nen Sangkunga phur ta a, hnem lian i an rim dan vel an sawi tak tak mai zawng. Ngaw khawk rum rum a nui chiam chiam hlawmin a chhe em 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 a ni ti a, Sangkunga nuih laiin Pu Khua ber pawn a chhia a tih hle kha tiin Thansanga a rawn ri zauh mai a, pasal tha kap kima pawh khi suk suk a, in va han ho mai mai tak e aw chu Sangkung i e ka chhuah chuan i nuih a za zel a maw a han ti leh zauh chu aw chhuan lam tur a vang em asin maw tia chhangin ka chhuan lam kha A awi awm loh e tiin amah ber chu a lawm ber a tang a, a kiang hnai a awm apiang a beng dawp dawp mai nen an darh ar ar mai a ni. Zan te hlim tak mai a hmang liamin huai ho pawn an ti buai peih lo law law a niang, an bengchheng an ti ve te pawh a ni mahna. Chiap cha te pawn thawm zawng zawng zan dang ngaiin an dim deuh niin a lang. A tuk leilung a lan fel meuh chuan tlangval ten chawn lo hmin leh vek tawh a, pasal tha kap kima chuan a lawmawm hle mai tikhan fun sa ila tichuan chawhma kal vel tal i lut thuk leh deuh ang aw. Chuti nih loh zawngin kan beisei ang sa kan hmu mai lo palh dah ang e tia aw chhuah loh loh chu hnialna a awm lo. Insiam nghal sang sangin an inzui liam ta dial a. Pasal tha ten hma an hruai par par a, Thansanga te ho kal fal deuh nalh pawn Maufei hum vang hlawmin sakhi tal mai tawn an inbeisei a ni. Chutia thawm dim si chak pangngai takan kal par par lai chuan Thanruma chuan, Saw le, tangkawng tih leh tlan a rual ta, chak lutuk a kawh chhuak pawt pawt hlawmin tangkawng a kua a, vah luh tum a taksa chanve vel te chu a lut hman tawh ang, a mei an va chelh hman ta hlauh mai. Pawt dawk zawk mai ang aw tia tan an khawh chu rin ai takin a tang thei nek mai hi a lo ni a, Ehehe, tunge pawtna thei ber fiang? ti a. Sangkunga'n amah mai a dawm a, an pawt vak mai zawng a rawn dawk deuh uak mai a. A tha a thla leh zauh lai chuan rang tak hian a vak vulut leh nghal zat mai leh nghal a. Chutah Dila chu rawn hnaiin, Aw, khangte chu thapui thawhna tham em ni a nih le? tih pa nawr hmasa zauh an pawt let zawt mai zawng. Tangkawng chu rawn dawk zawk ta mai a le. Ai leh tia nui hawk hawkin an khawng hlum zui ta thuai a. Silai hmeh puah a rem si lo nen tangkawng sa zawng a tui khat viau turah ngaiin an lo nghak ta ran a. Midang ten an rawn fin ta chun ri halh halh mai. Valupa sawi lai pek chuan, E khai, kawng tha chakna a ni maw? Khang te in pal chhuah nawlh mai le, a tui dawn mang e. Kha lah a vun te lah sang kuang a thlasik ngal ang hruah lah nei chuan an rawn ti kher kher chu an han hlimpui leh khawp a. Ka inhmeh thin bik a nia aw tia nui hui mai. Sangkunga zawng khawnbawl fapa mah ni se a zia hi a ngainat awmin ngaina lo tu hi nei meuh lo a ni. Chak tak mai a kal par par zelin chawhma chanve awm vel a nih meuh chuan tum dang leh hun dangah pawh an lo innghah fo tawhna thin hmun an buk sak tawhna rel vel pawh a lo la tha em em hmun chu inpal thlengin an innghat zui ta sap sap a. Tlangval te zawng thu phawt rawh u tiin pasal tha leh val upa ten aw han an han nei ve tak nang a, chet la thuai thuai rawh u kan tlai hlauh dang e tihna ang chauh a ni. E khai hahna tham engmah kan la kal hleinem le tia phe nghal zar zarin Thansanga te ho chet lak lo tum ve lah chu a va mak e aw in hnawk mai mai tiin an nam thu nawk nawk zel a. Umm, hei tal hi chu tiin tangkawng sa chun buaipui ta thuai a. Chhun vang laiah zawng chaw bar hman hramin tlai nemah bak sa lian tham beisei tur a awm hmel loh bawk nen an buk zar leh kawt velah te chuan An tlu zal deuh zan zan hlawm a. Sangkunga'n a kianga muhil leh sak sak hman tawh Dila chu han melhin, Nang te lah hi muhil nghal nghal ngawt zel mai. A vei neih loh thlak lutuk a han ti khut chu Thansanga chuan, Eng nge maw i vei bik teh chiam le? an lo ti zauh a. Ka hre chuang nang tia nui huiin a inlet thuk a, a chhing suar suar a rawn hnar ve ta mai. A vei nei zawk bawh chu aw tiin pasal tha Kapkima nui huk huk a, Valupa sawi laia nen titiin vawrh zui ta thuai a. Ni a nem tan ta bawk a, pasal tha ten chengrang an chawi ta far mai. An duhzawng tak pakhat theuh hruaiin Ngawpui an lut ta suau suau mai a, an sihpui ber erawh pasaltha Kapkima Kapkima chanah dah hmakin mahni vah vahin an vak ta mawp mawp a, he ngawpui kher kher hi zawng a la hang tha dap dap bawk a, tlawh pawh khat em em mai hmun a ni bawk nen sa pawh a la tam na rawh e, Thanruma leh Dila te hmar lam hrut dun pawn An nau hruaite chu duhsak tak hian sahnu bih zui dan te an hrilh dap dap zel a. Sangkunga pawn a lenpui deuh muk a hruaiin an ri leh khut khut thin a. Ani zawng salak lamah hi chuan inngahna tlak hi ni ngang lo. Pasaltha Kapkima leh Valupa sawi laia pawn Sihpui hmun chu thleng tawhin uluk tak mai hian saluhna leh chhuahna awm ang te chuan han bih kual Dan dan a, sazuk hniak lian tha tak mai leh nghalchang hniak zawng thliar hran a har lo khawp mai. Zing lamah beisei chi nih hmel tia chang khan tur te en fel thlapin an sakhi phawk tlan vel te erawh um zui an tum rih lem lo a ni. Thansanga leh Tuaia pawh chak tak maia khawthlang lam hawi a liam par parin Thansanga hmahruai chu a nui ta sak mai. A beisei ang thil a hmu ta. Sih pal chhuah tur a awm ngei rinna lian tak a neih chu a tak ngeiin an pal chhuak ta hlawlh a. Tuaia sahnu hi i bih chhin teh ang hmiang tia uluk tak mai a thlek kual den denin sa pawn an tlawh nual tia chiang khawp sahnu enin a chhuak lam deuh vek a nih bakah sazuk hniak an hmuh tel chu a la thar lam mah mah nen. Thansanga chuan, Tuaia kan thawmain saseng a nih hmel e, i kir phawt mai ang hmiang, tia zingah kan pahnihin kan en leh ngat ang chu le tih pah a han hawi kual vel chuan a piah thing ding thelh hun karah A hma pawh a lo hmuh tawh, sazuk var a chunga nula hmeltha el tiang thu vang mai kha a hmu leh ta tlat mai. Chu nula lah chuan chiang tak mai hian a rawn melh a, Thansanga pawn han nuih ve sakin, Sainguri i tluk lo, ti sup chunga inher hmakin, Tiraw le Tuaia ti a, A hawi chhuak chiah chu chhak deuh fe maiah chuan sazuk lian leh hrawl em em ki zar ropui zet mai anmahni lo thlir reng tu hmu ta mai. Rang taka silai lek koh zawtin a hmet per hman lo sazuk chu lim ta zak mai a. Tuaia tlan ang le, sazuk tih pa um a rual ta alawm le. Tuai pawn chak lutuka um ve nghalin chho zawnga tlan an ni bawk nen Thansanga lah zuk la siar zuk la siar hi ni ringawt a kawh hian a kawh chho pawt pawt a ni ber a. Tuaia pawn a theih tawp chhuah a, A chak thei ang ber mai a um chho ve ngat ngatin rei lo te ah an inthlau lo thei lo, tawpsan mai erawh tum bik thak lo. Thui tak pawn tlan hmain Thansanga chu ding hlawlh a. Ke kan inngah hleih deuh hlek a ni tia thaw hap hapin tuai rawn thleng chho chu lo nuih sang a, tuaia a at thlak tiraw. An tual chaina hmunah um phak han inrin ngawt mai chu tia nui suk sukin buk lam an pan ta thuai a. Ni thum zet an cham tawh, Sate lau, Sate nau la duh ni se an la nual tawh ang. Mahse chuti chen an lut tawh a, Sakhi tuai tih vel mai mai lungawi an tum tlat lo. Pasaltha Kapkima chuan naktuk lam zawng Thansang kan sihpui lam hi va bei ve chhin teh u. Ka tluanpui lo niin ka hre tlat tawh tun tum chu. Naktukah pawh kan la hlawhchham fo a nih chuan kan hmuh hmuh kan kap tawh mai a niang chu, a ti ta nge nge a. Thansanga chuan, Khai, pasal tha, ngaihtuahna dang ka nei ve tlat, sihpui hmun hi kan vaiin i tuam law law zawk teh ang. Mahni maia ven hneh a harsa neiin a lang. Tiin a lo chhang daih mai a, Ni rawh se, tia an rawn tui hnih tliar tliar takah zawng mut hmun an pan ta sap sap a. Khawfing a chah meuh chuan sihpui kiangah Thangte an dawhah chuan an thu far tawh a, sih lam melh deuh ngar ngar hlawm tawhin kawl a rawn eng tan det det tawh, sate nau zawk te rawn lang sap sapin Sakhi chal leh nghal. A mal a a rawn lang phei chu han kah zawt mai atan an awt hlawm viau a niang, an mit an siai nasa hlawm em mai. Chung sa rawn lang ta an thlir liam vek hnu leh Nilu a rawn lan tawh mek lai chuan beisei zawng an la nei ve tlat a, tumah che ngam lo hian an la thu thap a. Tuk chhuan bar hun dawn tak ngial in a lang. Pasal tha kap kima ding chhuak, in beidawng hmel chhuah duh hauh si lo hian nui sang hian a ban a vai khum ta. Thansanga te ho pawh tho chhuak sap sap in Thanruma phei chu a channa atangin a chhuk fel der tawh a. Thansanga beng chak tak chuan an piah deuh a, thing lian takah Salian tham in a pang thak a nawk thawm a hre ta tlat. Rang taka shh han ti zauh in a ban a phar ta. Rang tak mai a thu tlum zal zal hlawm in Thanruma dinhmun chhe ta lutuk chu a han hawi kual vel thin a. A lawn leh ngam tawh bik si lo. A ner vak vak a, Thansanga nui chhuak deuh teh e. Thanruma'n Thansanga hmui zum pawt pawt a han hmu chu a melh rum chiam chiam ringawt a. Thansanga thawm hriat hre ve lo vek an ni na chungin Thansanga'n a hriat chian em avang zawk a. Che ngam lova tawm nghal thapin beisei nei tak maiin an nghak ta thap a. Nakinah zawng sazuk chal em em lo chhuak tur a ngai, Thansanga meuh pawh hawi pawh phawk tir kawk kawk thei Tumpang chal a rawn lawr ta ruau mai. Thansanga tan zawng a lang chiang teh kel a, rei a ni lo, tho tlip leh vai hmite, tho mit chhaih ten hma rawn hruaiin Thansanga chan khan zawnah tak an rawn inlan ta alawm le. Fimkhur tawp a nih a lanna chu pen thum penin a han ding leh det thin a, a melh kual zel a, he thil vang hi a ni pasal tha kap kima te an beidawn fo ni. Beisei tawh loh hnuah a rawn inlan thin avang hian a him pawh ri him rei hle a ni. Pasal tha rual mah ni se beidawn tawh lamah chutiang salian leh ropui Vang em em bawk rawn lang hlawl mai chuan a ti hamhaih deuh vek mai a ni. Thanruma lah thing phenah tawmin sa chuan a hmuh a hlau, a tawlh kual zal zal a, a chhak lam thli beng lohna lamah zawk a awm hlauh mai pawh a ni lo seng zawng a rim chuan a hnawt tlan ngei ngei tawh ang. Pasaltha Kapkima chuan Thansanga chu a melh thin a, A hnuai maia a kal tlang lai pawhin silai hmet puak eih lo mak tiin a melh a, han in auhna chi ni tawh si lo. Thansanga hawi chhuak chu kap turin a mitmei hmang chuan a han tur a, a meng zim zau kual vel vak vak a ni ber. Thansanga lah chuan a silai lek sang daihin Pasal tha Kapkima chu kap tur hian a zai zir ta then a, Kapkima'n a lu a thing, midang a han melh kual a, tuma'n silai an lo lek tawh reng reng lo. In tih dan mai mai chu ti rilru chunga loh theih loh ni bawk si nen a silai chu siam rem a, uluk leh fimkhur tak maia lek kaw rual ta. Chu tumpang chal pawh chuan sih a hnaih hle tawh a, pasal tha Kapkima silai a puak ta thuai mai. Chumi rual deuh thaw chuan silai dang hian rawn zui nghal zat zatin Thansanga te unau silai mu chuan a ke hnung lam pahnih chu a rawn deng chhe chiang hle a. Dila leh Sangkunga'n. A hrei batah leh a zak dawh a, an lo kap bawk nen Valupa sawi laia pawn a khupah tak a lo kah sak bawk a. Chu tumpang chal pawh chu let nghal tualin mang angin a kiu ta ruai ruai mai. Thawh chhuah leh chu han tum hle nang a, a ngenmu dawn zo zai te chu thawh chhuah leh pui chi a ni tawh lo. Pasal tha kap kima pawn silai zen a han sawh leh zawt zawt a, tumpang chal tlukna lam hawi turin a chan hmun a rawn chhuksan ve ta. Thansanga silai zen sawh zo, pasal tha kap kima lam a hawi hawi a han hawi chu rang lutuk tak mai a, leiah chuan han thing thi zawkin a bawk zui rawp bawk a. Pasal tha kap kima kap kara silai mu tlang zawk mai. Nghalchang rawn phit phei mek. Pasal tha kap kima rawn phin tumtu ngei mai chu a her lawih a, a tluk zawng a tlu em lo nang a, a tum tak pasal tha kap kima erawh a phin thelh phah hlauh thung. Pasal tha kap kima a phut chiam laiin nghalchang ding det lai chu An han rawn ta pek a nih kha, a thal chiang rem rem teh e. Tumpang chal lo la thaw suk suk mai pawh Pasaltha Kapkima'n a tawp a khar hnan ta. An inmelh kual a, Nghalchang sum sarih awm vel zet mai tur rawn lawr ngawt mai chu mak an ti vek a ni. Dila chuan nu hmun lo pahrang an ni ngei ngei ang. An inchhan ve nih kha an rawn ti vei fuk chu an nuihpui hak leh ta e. Valupa sawi lai erawh an tumpang kah buaipuiin a lo vir that that a, a nghawngah karin khai lei ka rap pha der lo mai a, Sangkung nang han ti ve teh tiin a palian ber chu an hui a, Sangkunga pawn a ke zungpui hmawr te in Lei a tai pha feih feih chauh a ni. Chutah inmelh kualin Khai le pasal tha tiin pasal tha kap kima chu hla do chham turin an nawr ta. A ni pawn nui var var chung hian hla do a chham ta vang vang a. Thansang i sanghal ka hi an han ti ngawt a, ka kap thawi ringawt alawm. I chham rual mai ang u, a lo ti leh tlat tawh a. A rual a, sanghal hla do an han chham chu a tawp lam zawng a zuih ral a ni ber e. Thansanga te ho hlim taka an nuih bawk bawk lai chuan Pasaltha Kapkima lam an han en ta chu a sakah chu lo thut chilhin a mak hle mai a, a mak a ni. Hetiang ang salu ropui hi ka kutah tlu ang tih hi ka ring phak ngai reng reng lo asin, tia tukhum dawmin a lo melh tlawk tlawk a, chutah Thansanga te ho chu rawn melh lehin in mak in zahawm hle mai bawk, kap fuh lo ta ila kan chan den der dawn asin, khatiang in chin fo zawngin in rualin ka chhuak ve leh tawh tawp lovang. Lawm si harsa ti fe hian hnuk ulh deuh reuh hian aw han chhuah hram a, Thansanga lah chuan i thelh si loh kha maw tia lo nuih sangin khawiah nge dila kha an han ti leh he haw a, Valupa sawi laia chuan buk lama pan ta anih kha a liam tur ka hmu hman hram a ni a lo ti var bawk a. Sangkunga pek chuan kan dil cheng kawla hi tha ve deuh mai a nia, a ten avang vanga a tih tur hi hlen lo a nei ngai lo tiin fak tha duh miah si lo hian aw chhuahin dila chu a han fak zui liam lawih a, dil beng hriatah erawh a fak tha duh ngai bik thak lo. Valupa sawi laian Khawi nge keimahna lu hi kan tan ngat teh ang, a kaptu put tur aw tia phur tak mai a, salu chu tanin an han hung rem a, a ki kak karah i han thu chhin ngat teh ang, Sangkunga tel lo khan a han ti kher kher chu an nuihpui leh hak tawh. Vaibel la chhuakin a ki karah te an han thut laih laih hnu chuan an pak zui ta talh talh a. Bank khat zek zawng an pak ral hman awm e. Buk lam atangin kuk rawih rawih thawm a lo chhuak a, Sangkunga chuan lo chhawn varin saruang awmna an rawn thleng ta chu le, a saruang nge a kaptu pawh an lam hual hriat har khawpin tlangval ho an sapa tal a ni ber. Pasaltha Kapkima te chu a hman hman chuan an chawi tak lawp lawp a. Ni e, tlangval te lawm tal vel hi an demawm hauh loh a nihna takah chuan an beidawng em em vek tawh a. An luh niah Thansanga'n zuk chal a um chiam mai khan phurna a pek nasat tehlul nen nili an cham tawh a, chutah pawh an la hlawhtling chuang tlat lo. Tunah lah rualin Tumpang leh nghalmal a ngho lah khap chen deuh thaw lai a lu nen zawng zawng pawh a, a lu len zawng pawh lian tha hemhawm tak mai lo thal leh hut si chu lawm lohna chi rual a ni lo reng a ni. An phur tlang bawk a, an sakah chu phawk hlawk hlawkin buk lam hawiin an thiar ta zung zung a, Pasaltha Kapkima leh Valupa Sawilaia erawh Buk nghakah tang nghalin sanghal kawchhung vel an buaipui zui ta mawp mawp a, a kawchhung tal hi min hman hram tum ang aw, tuk thuan hmeh atan tiin an vir buai ve em em a ni. Nakinah zawng an kut a rual tlang bawk a, sa pawn buk tual a rawn thleng kim ta. An han thu chawl zawk a inmelh kualin an han nui leh rih thin. Beidawnna in a chenchilh tawh te nunah hlawhtlinna a inhung chhuak ta si a, an keh hai reng mai pawh hi a awm ngawih ngawih mai. Reilote ah sakhaw chhung hmin rim a rawn nam tan ta ram ram a, mitthla in A pumpui tlang chhah a hmu nghal vang vang mai bawk nen pumruak a kal ruih ruih tawh a, enge a an tawh aw ti a valu pain an tem vel te chu a lem rualin an chil an lo lem duak duak hlawm a, umm a hmin ta an ti mai zawng an tho suau mai a ni. Changel hnah an phah hmanhmawh hlawm hle dan an ril a ṭam tawh hle tih a chiang. Hnah chungah buh hmui hiang mai an han bun chhuak khu ram ram mai a, chutah le sakhaw chhung ngei mai val upa sawi laiin a tui a thli chhuak fel tawh a, Mau thei an hum far mai bawk a, a kaw chhung an han bun chhuak huk mai zawng. Sangkunga'n, Awi ka nu, an ti hluai mai chu e, an khek pui ring teh e. Chutah le Pasaltha Kapkima an melh rawn ta thap a, Pasaltha pawn a naute hrawk leh pum han hrek beh reng chu a dik lo tih hriain, Umm, bar dawn ang aw. Ka thawh hma tho chhuak chu ka vel ngei ngei ang han ti hlawkin a kut an ti mu ke the thaw a, ka khat hung khawpin an bar tawn mai a, chutah a tuipui kha deuh fak a an tleng thla duak mai zawng a hrawk bawk kal rulh chuan melh rawn thup lo thei lo. Val upa sawi lai an chhunzawm nghalin Thanruma te hoin an han bar ve leh ta chu tlangval ho an ri hak a, an bur ta ngar ngar mai. Hnung lam atanga en phei chuan hakher ngar ngar ang mai hi an ni a, an bu tlat tlat mai a ni. Pasal tha te an melh a, an ni lah thawh chhuah tum lo. Tlangval te an inthlahrun hlauhin an bar lui an bar lui zel a, an duh tawk an ngah meuh chuan val upa sawi laia phei chu amahin a ding chhuak hlei thei tawh lo. An zawnsawn boruak te chu tha laih laih tak a ni. Tikhan chawl phawt rawh u, muangin in la tifel dawn nia, tia pasal tha Kapkima pawh mu zan zanin a kham zawng ka la kham mawlh lo mawle, ka puar tawh em a ni an ti vang vang a, tlangval te erawh rei an thu muang hauh lo, reilote ah chet la nghal sang sangin pasal tha te mit an tlung zo ngei a ni, sarep tur an ngah ta bawk a. Sa rep tur an ngah ta bawk a, hrang lian pui pui mai a chanin a repna tura an siam a an vawm kai zung zung zel a. Chawhnu lam zawng leh zankhua maia kan rep chuan a tha tawk viau vang tia lo sawi ho ve laih laihin pasal tha te kha silai. Pasalṭha ten kha silai hi lek ula va vak harh rawh u tiin awn han nei lauh lauh a. Tlangval thenkhat te phur tak maia che chhuakin a tam zawk erawh buk nghakah an tang a. Pasalṭha te zawng chet an phalsak ve tawh tlat lo. Bukah tlu zal zan zan hlawmin titi an vawrh bal bal hlawm a. Ni a nem tan tawh. Thanruma buk awm ning deuh chuan khawi nge kan vak harh ve mai mai teh ang. Ka mut a chhuak mai dawn e a tiin silai nen a tek chhuak zui nalh a. Buk sir lam mual an naute pan lo lam chu a him per dawnah ngaiin inpaih thawl a duh deuh bawk nen a liam zui ta thuai a. Tlangval thenkhat pawh rawn kir leh tawhin sakhi mam tha zet hi Luaia chuan a rawn paw bawhlat nalh nalh a, Aw, a tui khawp ang a tui ang tih an rik hlut lai chuan an buk chhak tlang lamah chuan silai a rawn puak ta thuai mai. Chhei tih a inmelh kualin Tunge khi lamah kal tih an inzawh mek lai chuan a hma aia a rikna hnai hret zawkah a rawn puak leh ta thuai mai a. Thansanga chuan, Aw, a tlu chiang ta tia din hluai chu rualin Thanruma a ni maithei a han ti pah zauh a. Rei a ni lo, Thanruma aw ngei maiin Sazuk hla do a rawn cham ta vang vang mai. Chei, Luaia, kan sa um kha ni mai lawng maw ti a, Thansanga'n aw neih laiin tlangval ho an liam chho ta duak a, rei a ni lo, awi tlanah an rawn haw haw thla ta luih luih mai. An thawm chu na rem rem tak a ni. Rei a ni lo, buk piah deuh mual zau laiah sazuk ki zar ropui em em an rawn pawt chhuak ta alawm le. Thanruma hawi sang lutuk chu kawkin Sangkunga te ho an han tlan hnai a, Thansanga pawn Nui rawh, nui rawh tia au vak vak chung hian Thanruma chu a rawn hnaih ve a, E khai, pasal tha va hlawhtling ve le tia va kuah nawk nawkin naute sawhlo han um zui lo kha tlawmah ka la deuh hlek a ni lo titu Thanruma kam liam chu nuihpui nasa leh teh e. Buk tualah hnuk pheiin An haw haw thawm pawn a, an lam mual an lam hual map map mai a ni. Van vawr zawnga silai kap puak thuai thuaiin sazuk lu chu an han tuai leh thin a. Tunah zawng an beisei ang ngeiin sa lian tham zawng an hawnin phurh sen loh thaw thang sa an la ta der mai. Phur tak maia sa te chu chan leh nghalin sakhi sa lo buaipui tawk an awm bawk a. Nuam an ti famkim hle a ni. Zan lamah sa sarep urin an ri laih laih reng a. An piah kawr kamah sapui pawn ruai a rawn kil ve a ni, a ri bup bup reng a. Tibuaitu a nei a nih ngawt loh chuan a puar hle na tham zawng khel tur a nei chiang e. Zankhua maia sa chu ur tluk tlukin zing an han en a, Duhthu a la sam lo deuh nen chumi nileng chu rep leh law law a tha tiin a tuk khua a var meuh chuan khaw lam hawi thei turin an inpeih at tawh a. Sa dang an tawng leh nawk nawk nang a, pakhat mah an keuh belh tawh lo. A chhan pawh mamawh leh hawn theih bak bak sa lak ngawt hi malin a zawng ngai lo tih hrechiangtute an ni a, it ru tak tak si hian An thlir liam hlawm ta a nih kha. Hetianga Thansanga te hovin khaw lam an pan mek lai hian khaw chhung lam pawn an beng an lo dawh uluk tawh hle a. Ngur Dawla phei chu a awm hle hle thei tawh meuh lo. Ka hmuak tawh mai dawn e, a ti deuh reng tawh a. Thian hnai vai dang nei mawlh hek lo, a tih tur hre lo lutuk chu a khawngaihthlak lek lek zawk a ni. An ni hi an muang lui ni hrim hrim te a ti vei thul, an nuih tawp zel a. Vawiin lamah an la rawn lan loh fo chuan naktuk lam zawng ka liam ve tawh khawp ang, tawh sual an tawk palh te pawh a ni thei tia insawh insawiin Mo hruai te pawh hi an muang lui a niang a tih kai takah zawng Lalnu leh Lalpa Khawnbawl te leh a farnu te za em em maiin an nui ta a, a chhang chiah ngur mawi chuan, Awi, ka u, i tar hun a phu phur awm lutuk. I phun chiar dan em em hi aw a tih laiin Lalpa kan lo lut thei ang em? tih thawm a rawn chhuak ta dat dat a. Reilote ah mo hruai tur zinga kal tel ta. Zingpianga leh Upa Chhawn an rawn lawr ta. E khaia tia lo ding sap sapin Lalpa ber chu phur ta mah mah a. Ngur Dawla lah chuan, Khawiah nge Thanpui chu? tiin a nui leh sawng si a. I va zak lo tak tia farnu ten chum zawt zawtin an thawm a tha laih laih teh e. Lalthu hmuin Lalnu leh Ngur Dawla farnu te pawh an liam ta diak a. Ngur Dawla ber lah khap theih pawh ni tawh lo. Lalmual lam an rawn pan ta mup mup mai. An lalnu la ni mai tur. Khaw mipui ten an bih huang huang a, a hmeltha an tiin, Awi, a zaidam dawn tih ka hre thei nghal, lo ti tawk an awm nawk mai. Chutih laiin sawi ring ngam si lova mitin te mit la tu zawk nula a la awm tlat. Chu chu tu dang ni lovin Sainguri ngei a ni. Thanpui thlaiin a rawn liam ve tlat alawm. Pu Thanse leh Pi Kapliani ten Sainguri an han hmu chu rang tak maia lo hnaih nghalin Chemte tiin an han kuah vang vang a. Sainguri pawn nui sang a han kuah letin a hawi deuh ha ha bawk. Pasaltha Thankhuma a rawn inhawl hnai ve ta chu Sainguri chuan a han pan hnai thuai a, Ka pu tih leh pangchang taka kua rual zui der a. Pasaltha Thankhuma'n duat taka han kuah letin an rawn hawng ve tep tawh ang, inneihna ruai sa tur zawngin an liam a ni a han ti sup chu Sainguri pawh nui var var mai. Reilote ah Sainguri zawng Lal fanu a ni an hre ta vek reng a, Thanpui nge Sainguri tih chu an buk tawn nghal laih laih mai. A nihna takah chuan Sainguri that chuan Thanpui hliah lo chauh zawk chu a ni. Thanpui zawng upa tawk liana Sangkunga pa inah a innghat ta, pazawn atana a hman tur a ni tlat si a. Sainguri erawh hmun dang pan a tum tawh lo hrim hrim a, an phal lo hrim hrim bawk nen Thansanga te in lamah a thiannu ver ber Sangmawi nen an liam ta thuai a, an inlawm thawm pawh hi na ve tak chu a ni. Khualte la innuam an ti, an leng deuh halh hlawm a, Saingura pawh Khiang rah tla ang mai a ni leh tawh a, zanriah bar lam hnaih dawn ang aw ti a, a chhungten zanriah ei an siam a an buatsaih mek lai chuan khawthlir tlang kiang maiah silai a rawn puak ta thawr mai. Chu chuan khaw mipui a bar a khaih vek lo thei lo. Sainguri thlengpui kil tawh a ding chhuak zawk a, Ka ni, Thansanga silai ri nih chu a ti ta mai. Mak tian melh rawn thap laiin Pasaltha Thankhuma chuan a dik ngei ang tiin nui sang hian a rawn chhunzawm hmiah mai leh nghal a. Ni, khatia Thansanga te rit phurh, rit phur, Kal pawh kal chak thei lo kha rawn hnai ve bek bek zelin sa chu sa nge nge a ni a, an inthlen kim hram dawn niin a lang. Khawthlir tlangah chawl ang aw tih a chho sang an kai mek laiin dil a chho dawm hah tawh lutuk thei leh thei lo va, an kal hma bak thlir hram hram tu chuan an chhak deuh a, mu van lai rawn kai chiah chu hmu fuh hlauh mai pek a. Amah pawh chu innghat sawk sawk se, a kah hman em em tur a nih laiin, Thansang, mu van lai i phur kha dah rawh, i thangkimna tur tiin aw chhuah thum ta dat mai. An vai mai a che ngam tawh lova ding thapin Thansanga pawn muang channa chi ni lo tih a chiang bawk a, A thianpa darah chuan a han hmer sak zauhin fimkhur tak mai hian a veh chho nghal dan dan a, chu hun tha chu bawh pelh chi ni lo. Thawk pawh thaw tha ngam mang lova an thlir thap lai chuan mu van lai chu rawn thlawk chhuak ta tlat. Thansanga silai puak zui thuai mai a, hlam khat vel zawng a thlawk kang hman awm e. Thansanga silai mu chuan a len ta lawp mai. Thansanga pawh chak lutuk a tlan chho nghalin mu van lai tlakna lamah chuan a ri phei buan buan a, a thlawh leh mai a hlauh tehlul nen a lo kap fuh kher mai a. Reilote ah muvan lai khai chunga a inlan leh takah zawng e, khi le tiin Sangkunga chuan Thansanga phur nghah tawh chu a khing khat mai a khaiin a tlan chhoh pui ta mai alawm le. A rit ti awm ang pawh hian a awm lo hrim hrim, chulai awih tlanah chuan an ri ta le lu mai a. Valupa sawi laian ngawi teh u, kan silai ri kha khawchhung atangin an hre vek dawn a nia, kal thuai thuai ula, ila mipui zawhna i chhang fel mai teh ang u, tlangpui khuain thangchhuah pasal tha kan kawl ve dawn ta tia nui var varin Thansanga muvan lai khai lai chu a lak sak nalh a, a phurah chhuan sakin khaw lam an pan ta vawk vawk a. Silai vawi khat rawn rik hnuah thawm a reh vang vang a, mipui ten rin lawk ang ngeiin an beng an tun hra hra mai. Eng thil tak ni ang maw tia an ngaihsak loh tan leh mek lai tawhin kawt chhuah atang ngei maiin Thansanga'n a thangkimna hla do a rawn cham ta liah liah mai alawm le. Silai a puah fel meuh chuan Sainguri phei chu a tlan chhuak titih der tawh a, A niin Chemi tia auh zui takah zawng harh chhuak leh zawkin kan khua ni leh lo tia lai tak mai a, a lei pawisawi lo zet an chhuah zauh mai zawng. Lei zawng zawng a lei mawi ber a va han ni chiang em. Rei a ni lo, pasal tha kap kima ngei maiin tumpang hla do hmanga rawn chhu zuiin Thanruman sazuk hla do nen an vai mai a sanghal hla do an han cham rual leh zet zawng a ngai tein a tawp lam chu nui zo leh deuh vek tawh a. Mipa naupang mai ni lo tlangval te pawh kawtchhuah lama pana tlanin an ri khup khup hlawm a, reilote ah khawchhungah salu mipa naupang rualin an rawn zawn lut a, Lalmual lam an pan ta mup mup mai. Ngurdawla pawh a rawn tlan thleng rang nasa mai a, tlangval ten an sa phurh an chhawk ta bawk nen Thansanga te ho pawn nui lut ham ham hlawm a, a dai do ber a awm tih takah Thansanga te in a lo lang ta. Thansanga nui hawk hawk chu dil a kam chhuak chuan a kuai dak awrh a ni ber a, Saw lah sai ngur in reng chuan a a ti tlat alawm le. Thansanga rang taka dak chhuakin an luh ka pui ngei mai a, Sainguri nui sang a, a chhungte kianga a lo ding a va hmu ta. Nui var var chunga ban han vai khum nghalin a pen sau zui pawk pawk a, an kianga kal ve tlangval dang ten Saingurin han hmu ve ta chu le, Chhei! A va hmel tha ngai ve le ti a, insum hman lova ri hluai hlawmin Kawt kai lam rawn pan ve mek, fenthlir nen a rawn pen chhuak. Sainguri lam an inpan chak siak hi ni ta ber a. Zah hmel tak hian Sainguri thiannu Sangkhumi rawn pen hnai ve ta bawk a. Thanruma chuan, Saw chu ka chanpual tur a ni ngat mai, an ti vei saw saw a. A kianga kal pasal tha kap kima leh Valupa sawi lai an nui ri hak hak mai. Khual lal fanu hmeltha te thian dunin an dang ro an han chhawk sak zet zawng sa pela chhuak te hahdam huai huai mai. Rei dinna chi ni hek lo le. Lalmualah liam chho hul hulin Saingura te thian dun pawn Thansanga te ho chu an zui ve nghal var bawk a. Mitin mai te chuan sa haw vek mai niin a lang. A chhan pawh Pasaltha Thankhuma leh an Lalpa kianga muvan lai a inzar pharh duai a, chu mai a ni lo. Mualah lah tumpang chal leh sazuk ki hreu mawi em em mai leh sanghal lu lian tawk tak mai an dah bawk a. Sakhi lu lian ve pangngai tak awm erawh a lang chik tha rawt rawt teh e. Lalin a sawm angin Valupa sawi laia phur tak mai hian Lal Leikapuia chuang kai ta. Mipui an ngawi thuap a, beng uluk taka dawhin an salak dan vela han sawi kai ta chu a sawituin a sawi thiam nasa mai si nen a uar ta mah mah lutuk a. Sapui te pawn an san chanpui lo chauh tawh a ni. Amah bera chuan hre chhuak leh siin ta em em chuan an ti zuk chu an nuihpui nasa te. Chutah a tawp khar nan Lalpa i vangkhua hian Thangchhuah pasal tha a hring chhuak ve ta tia Thansanga'n kawk vah mai zawng Thansanga'n ka zak lutuk tiin a lo tlum kual a lo zak der vel pek a, an awih lo nasa tlang hle a niang an nui hluah hluah mai a ni. Umm kha zawng kha zanin atan chuan i duh tawk leh phawt mai ang aw.